Japan này ôm ai anh tia bồi lưới bài trên anh tia bồi lưới sawngbawl đàn mình tia có mông trâu cái chua cả hoa chứ là chuan đi với nó cả bếp cái này nha khulai à hiền bawlhhlawh mà lâu vangin ấy mua cái bawlhhlawh rong rong thì trên cái hồn lẻ với cả ina cái main cái paih lẻ đôn nha chuan plastic bottle shim hi a chin hon veka a label hi a hon ol samna om vek ta chuan kan thokanga a hran paih kan payanga a chin hi a hran paih ka paya chuan a chunga mi zong zong hi ka paih chuan hua a bottle hi hran pa paih te ania kengchi shim hi a hranin kan paih le boka video ka danga lo en ula tuiluan kor po kha ka sherenga chuan ka omna mi ka lo la a chu ka lo dang lo en ro let's go hiten khulai re han bawlhhlawh motor om lawa bawlhhlawh an paih han dar po om ei lawa chuan in tian bawlhhlawh dana tur hmun siama kan da khom tok zel ni